pui ina chuan miso company titana order return chungchanga direct company cancel order siam dan emo puisa return tura initiative do ni chuan khang tiang angkha direct ti dan kan ron soidon ani a tin masa in ngai thatu ten he thil hi lo thlir tu ten he channel hi intangkai pui nge kan be se ya chutiang ni thei tur chuan tangkai taka lo hmang turin du sakna kan hlan bok chewa tin he channel hi min lo like a min lo subscribe shak ve turin kan som bok cheu ni ti chuan kan enang miso company a apsa khan kan lut anga heta hnuai bera tar top bera hian account ti omani ta han kan lut anga chuan help center a kan lut le anga masabera lo om help center a khen kan lut le anga ke chuan cancel to sa te kan nei awang khanin ni ti hian lo lang ania nangni po in cancel du kha in me chuan heti hian lo lang dona order status ti te refund and payment te return and exchange te a awma ta hian refund and payment a hian ka lut chin don ani chuan ka refund du kha ka met chhuak anga hi kan refund to sa kan return to sa nia kan return to sa hian kan lut anga engwanga return du nge ini ti te helai a hian a inziak thla veka ke chuanin rem chang lai bera hianin ka lut mai dona hi return du chan khati lai a hian in zong anga tha chuan i lut don ani ta hian ka lut chinang return request a hian chuanin ke chuan ka return to sa wangin ti khian helai hian information min lo pe a nangni pawh ti lai a khian information an pe dawn chewa nge har satna te chuanin ta hianin was this helpful ti hi yes kan hmetanga chuan call me back ti a hnuaiah lo awm leh a minute na hnuah call in dongang takhan ka lut ta a chuanin hindi nge english nge engtong nge kan thian ber khatah hian kan hmetanga english ah ka lut anga chuan ka submit dawn ani tichuan nakinah reilo te ah company khanin min ron call mai anga continue to help center ka lut le a ti khan reivak lo kan nghak anga chuan phone call ngei khanin company ho khanin an ron bia cheu anga hetah khan in har satna te engwanga return du nge in ni ti te kha in lo sawi anga tichuan an ron return sak cheu anga tiang chuanin hetah delivery boy te na hnenah kan lo complain thin anga har satna kha an nei tawh dawn lowa company ah direct in kan duh tawkin kan complain thei tawh ani khati zawng kha ania a leh pekah tangkai pui te kan awm ani chuan a dang te kan la ti chhuak ve leh dawn nia